Isoi omsia ka hrelo su chengin alo tih lai hin Nancy alo kal hlo a enge hetei lo tih company le su cheng hi lo tih buai tum tawh suang che tiin a nau chu alo hau ngal i vakher ve a hmel nen i duh deuhin mawni zianga chuan alo ti kher a enge mawi le hmeichhe viau mai ila ka rilrua tha tho nang ni ang pawn lam mawi vur chhungril tui ek hi in hlo awm daih sawk su chengi chuan alo ti ve tanga ta ni kapu in company a i lo lu le a phal tawh lo kha i thutiam kha a hre rengang che Nancy an alo ti le taka chuan ka u in min hmu maw em mai ka hawm a yang mahse su cheng i duh sawng chu ka chawn hmu sakang che i thu tiin zianga chuan a hril kanau mani se hnai tam suang che tiin Nancy chuan su chengi chu a hawa ani chuan a thil pu chauh chu alo hrilh ve thung basketball a khelhna ah chuan Nancy chuan a bike lem dawn kha chu a va pe ve thung a ani chuan chutiang ang chiat chu su chengin a dawn ve thu alo hrilh chutiang sawmna dung phatin chu mi sawm chian awm a chung zingah chuan hmeichhe pakhat su i an ti chiah kha a dung thei ani si a Nancy chuan maka ti zual hle an hming la chu a in ang deuh chiah le ngal in ilna ah chuan tel chak viau mahse su chengi chuan angam chiah lo thu kema bulah chuan a hril a ani chuan pawisa ema maw em kha a hre chuang lovang che alo tih takah chuan tel ve chu a tum le ta zawk a Nancy chu lo hawi in thil engemaw zep i neihim tiin a rawn zawt a engmah chu tiang zep ka nei lo tiin a lo chhang tlat naktu kha ka thian te hmuh ka ngai a office ka lo kal thei lo ang aw tiin ala hrilh zui kum thum hnuah in ilna a tel leh na hmasa ber a nei dawn awangin sui chuan thawm a nei lian ngal hle a marks a vuah tlatna chhan leh a rih vangvang na chhan te chu an lo zawt ngal luih luih privacy hi ka ngaihna zawk tiin a chhang zel meng i lo thleng ve in tuntum chu champion lo in ring ngal ruah chu tiin a rawn melh ngal ul a a hmuh hnu ang a ti hle Nancy an a star racer kha ani tih a hria a alo ngei ve ngal tawp a biak pawhin su chengi chuan alo nam nawl vel mai Nancy a pawh chu lo lang ve le nulhin su chengi chu a hlau thawng ta hle a kan in hmuh lohna a rei ta hle mai tiin chibai alo la tum zui su chengi chuan lehlam hawipa deuh chuan alo chibai hram unau pa team khata awmila mengi chuan alo ti vata mimal angin a lawm kan in el dawn tiin alo chhang muk su chengi restroom kal tur chuan misual pahnih ina Nancy a chanchin an sawi te leh thil se duh tu an awm thu an sawi te chu a va hre chhuak ta a video chuan a lak sak thlap nghe kima chu chhui chan sak tur chuan a cha nghe chumi te pahnih chu Nancy pawh khan alo hmu ve tho in elna chu an tan dawn a Nancy chuan a bike chu a chhiatna lai a hmuh lem lo awangin a ngai a tha hle a su chengi zawk chuan bike in thleng ang ka bike saw khalh mai rawh alo ti thut a car an tih chhiat chuan amah chuan a thut hun thei zawk chu a be sei vang ani mahse su chengi bike zawk kha a chiang lo alo ni reng si a accident leh ta chutah meuh chuan su chengi pawh chuan a mask a phelh phah ta a mengi alo tlan phei ve takah chuan mask chu vuah leh vatin Nancy chu nikhua hrilo chuan a awm der le tari nangmah wang ani hi tiin su chengi chu alo mawh pu ngal bike brake line te chu alo zai chhedei mai chu lo ni in zianga chuan a u chu ngaisa awm tak chuan ambulance te a sawi chula thil sual te tu chu chui tur pawhin CCTV a that loh thu te a rawn sawi duah mai mahse misual pahnih te lanna video chu su chengi chuan a play khum ta a ziangan in ilna chhun zawm ngal angai si a ati pawh chuan keimah in thui theihna kan nei tho lawm tiin kema chuan alo chhang vat chutah Nancy chu alo khuh deuh kharkhar a na awm deuh chuan a awm der le hospital ah te chuan a awm zui bawk a su chengi tawng mawlh lai chu alo kuah tawp enga ti nge khatia bike kha thlak i duna chan a tih chuan nang aiin ka khalh thiam zawk a lawm tiin alo chhang heu chu min duh deuh ani maw ai deuh lo mai ei zah wang a niang
ke chuan a hma tang tur khan ka lo zawng ru char tur chia sin a tawk engmah sawi tawh su chu lam chu sawi duh tur lovin bike chanchin chu su chungah chuan a sawipui ta tlat a chutah kimah chuan chanchin thar lo hawn in misual pahnih te chu hmuh tur awm lo mahse an account ah pawisa ziangan a thun sak tho a rawn hrilh chutah in lamah chuan pawh ber chuan zianga chu alo hlap mek a keimah ka ni lo tiin a lo phan nasa hle Nancy te pawh lo thleng pheiin ziangah chuan ka pu i tupa ve ve kan ni si a enga tinge ka u hi i duai bik em em chu wang chuan ka thi ka ni a lo ti ta tawlh mai chu wang chu em ni ti na ti tum reng su chengih chuan a lo ti chat eng tin nge ka ti ani tin hriat theih a chan chu bank statement kha kan nei tlat a lawm pawh ber chu a then a rim zual hle nangang tupa thu awi lo hi ka duh lo ka pu pawh min ti tawh su nan chhungkua atang hian hnawh chhuah i ni a ti zui ta mai ka ti ani lo tiin atang ve tlat na a Nancy te chuan an zim hne bawk si a hma a accident a tawh pawh kha zianga ruah hmanna tho lo ni bawk nen chaw tak ngal pawh chuan maka tiin a u awm dan chu pawm harsa a lo ti ve hle Nancy chuan zin chhung ko bengrap chung changa pawh khan zianga chuan in rulhna a nei ve tlata hriat thu a hrilh phei chuan a pu chuan maka ti lutuka a thin a rim bawk si nen a dam lo phah hial ani Nancy chuan su chengih chu va bia in thil hrilh tur che ka nei a a tih chuan kei pawh in nuam lo ka ti keimah wangin in chhungkua in ke dar phah mai mai in ka hria bakah dawt ka hrel bawk si chewa a lo ti vata mahse Nancy chuan lo fawpin khati hun chhung zawng khan tlem te talin min duh ve em tiin a lo zawt aw duh ve e ti a chan chuan a ni te chuan a tawk reng a lawm mahse he chhungkua hi chhuah san ka duh ani ni lo ve min kal san su chumi hma chuan thil chin hrel tur ka nei ani su chingih chu office ah chuan va kalin file pakhat hi a va hmu chhuak a mahse Nancy khan a lo hmu hman hlauh mai engei tih a tih chuan thil ka theih ngila tiin a chhang dawt min la hrilh zel dawn em ni mi hausa fanu i ni a racer i ni bawk a zin chhung kaw mi leh sa i ni bawk ti raw Nancy an a ti leh chuan eng tin nge hriat a lo ti ha a nan chhungkua ai lo lu atang khan zin chhungkua te hi i ngei ven em a lawm file chu thu saka tuma mahse a lo phal lo kima pawh kha an lo man fel diam tawh chu file ah chuan kum sawm liam ta a zin chhungkaw tlak chhiat dan kim chang tak an chhuina chu a lo en ziak a khati lai khan rawl thar mai kal ani a hna chu kan thawk dun ngei mai mahse project kan zawh hma khan zin chhungkua te kha an tla chet a thut si a chu wang chuan nan chhungkua pawh hian million tam tak kan hlo phah sin ke ni puina kan tuarna tur thilah chuan kan in rawl lui ring dawn em ni Nancy chuan a lo ti ta tawp a ani chuan lin chhungkaw tih vek ani thei angem tiin su chengih chuan a lo zawt vata zana zanah chuan a pu bulah chuan va kalin khami ni a misual in min tum khan tute nge an ni ila hre theihem tiin a va zawt ka hriat dan chuan an hotu an mah ni thil ti tirtu ber chu Mr. Nana tiin an kova a pu chuan a lo ti ta tlat mai ani chuan nan ziang ani nge chuan ring ta a su chengih chuan tunge rina rin lo tur chu hrilo mahse Nancy te chu thawpui phawt mai chu a duh thawva an ruala ina a haw le du te chu Nancy chuan maka ti in a lawm hle barah te chuan chawlhaw in su chengih chu a rui hle a Nancy chu bawh bet tin a fuah tum mahse a chat thlat a daih chuti laiin zianga erawh lin chhungkaw lamah chuan vatlan tavin kawng eng kimah chuan sui chu a va mawh pu fai vek a Mr. Lin a chuan a fanu chu lo hnemin Nancy chu nei tir nge a tum thu a lo la hrilh ve tang tang chui chian an ni ngei dawn tih hria in thil engemaw tak ti khalh chu an tum leh ta a su chengih lo har chuan zan lama awm dan te chu ngai tualet a a sak ang reng hle Nancy an lo sawi chhuah a tum pawhin a ka a lo hup sak tawp i zak ani maw tiin a lo la nuih zui a mut kawr a lo ha daih tawh bawk nen a out vak vak a min thlak em ni a tih chuan a lo nuih vur vur kar ah an chuan ho lai chuan
Inga tingi khawr ta ni zanang khan Nancy ana ti chuan su chingi chuan a hmui alo hup sak le vata eheu ni zana chuan enge thlenga inin kilsani maw chu chuan alo la ti zui an lai dun ang reng hle lelama sianga chu thuthar la khawm tu te chuan lo kawmin ama puala company din alo tum hi alo ni a nan chhungkua atanga a in lak hran tawh thu te alo puang ve mek kapu chuan nan chhungkua a ro ka nei lo tur thu ka naupang lai atangin min hrilh tawh a chu wang chuan ania entertainment industry lam hi ka lu chil thin ni mahse tuna chuan ka nihna ka thlak tawh dawn tiin a sawi zui zai a chu chuan nan chhungkua te chu dem a hlawh phah hle a mung tha lo tak neiin zan khat thil thu lekah chuan billion chuang an hlo ta der mai a enge motal an ti ve lo chuan an tla chem mai ang ti chu a hlo thawn awm ta riau mai investor tha tak an mamawt ta a chuti lai tak chuan nal taka incheiin su chengi chu alo lut a sum tam tham tak mai alo ken mai baka billion chuang awmna card a pu ina a pek te chu a rawn keng tel bawk a chhiat lo em awang chuan an lo hai vel ava chhe lo ta ve tiin chu chu alo phun vei sup nge nge investor tha tak mai an nei ta zian chhungkui in hluiah chuan an va kala su chengi chu a lunga che hle primary school a a kal laia an chhungkua lem a zia a tar te chu Nancy a chuan lo hmu fu in su chengi zak chuan alo thu sak vata frame pawh chu a thlo pal ta hlauh mai a chhungah chuan tape recorder alo awm nolh mai a an play zuit ta ani Mr. Zin i nupui leifa te hi i la du ni chuan pawisa kha min pe vek rawh ani lo chuan tunge ka phenah hian awm hria ang chu tiin an vo ta a Mr. Zin a hlau thawng bawk si chuan ui chung chung chuan pawisa tam tak komna chek chu alo pe a chu wang chuan an tla che ta alo ni an aw te chu record sak vekin frame chhungah chuan nakina an la tangkai takin tiin an dah tha alo ni a a aw atang chuan an sianga te ni ngeiin Nancy te chuan an hria an hawlam chu car pakhat hian alo su tep hle ngal misual pahnih an zawn lai te kha lo chhuakin lo vuak hlum an tum ve ta ringawt mai a Nancy chaw pawh chuan alo neh hle tunge lo tih tir an zaw pawh in an sawi duh miah lo police ho kutah chuan an hlan ta ringawt a chuti laiin Zin chhungkua in chu a kan thu an hre le a mahse a pawi hma chuan an ṭhel mit hman ani awm e lehkha erawh alo hnu chiah chetlak fim khur tuang cheu ani lo chuan a pawi ang alo ti Mr. Lin an charity dinner party a buasaih dawn te an hriat tak kah chuan zianga pawh chu a tel ve ngei an ringa nidang anglo takin chu lilamna hmunah chuan vatel pui ve chu an tum ta a rin ang ngeiin mengi chuan piano tumin zianga chuan guitar alo perh ve thung lilam chu ṭanin lawng lian deuh chuan lilam ta a million som nga a ṭanin mengi chuan million zahnih in a chhang phawt nain chu chengi te kha an lo thleng thut a VIP pakhat chuan million zanga in alo lan mengi chuan Nancy chu lo panin thutpui alo tum ngawt a chu chengi chuan alo rem ti bik ho lo Nancy chu a kai sawn ta dei a zianga chuan Zin chhungkua fanu bo kha su chengi chu ni ngei a rin thu chu Mr. Lin a te bulah chuan a sawi nghe nghe a thi tawh angin lo ngai ve ngawt mahse a thi nge ani tih chianna an nei lo tlat an hlau thawng hmel chu su chengi pawh chuan alo hmu hmai bik ho lo an lawng lilam pawh chu million zaruk chuan an chhang ngal zianga chuan zasari in alo lan le a su chengi chuan zariat alo ti ve le a tawpa chuan billion khatin su chengi chuan a chhang ta hmak mai le chu vele screen chu lo thimin technical problem awangin lilam chu an ti tawp thu Mr. Lin a chuan alo sawi ta thut mai siam tha mai ula kan lei tep tawh kha su chengin a tih pawhin a theih tawh lo alo ti tlata ani chuan he lawng hi ka pian champuala ka pa min lei sak ani a engtik atang khan nge Lin chhungkua ta alo nih ta kha in lilam ve ngawt mai na chan hi tiin su chengi chuan a zawt ta sak sak mai hetiang document lem hi enga ma ka ngai lo lem chan i tum wang ani hi Mr. Lin a chuan alo ti dai hei en ula ka hming le ka pa hming lak kupin lawng hming pawh kan phua vek alawm su chengi chuan alo ti ve le a
he lawng hi chu zin chhung kawtlak chhiat lai khan an ba aiah min pe daih tawh Mr. Lin a chuan a lo ti leh a. Evidence nei em ni chu chengin a tih takah chuan a lo nei bik ho si lova. Ka lei lawm dawt ka sawi lo kan hausa ve tawk a hetiang mai midang chu sak duh tur ka ni lo ala ti ve tang. Nichin lo khan ba aiah ka la iti bawk si a tuna ka lei iti leh bawk si a chu chengin a lo tih chuan heng hi dawt phua chawp ani hi tiin lekha te chu Mr. Lin a chuan a pot chhe vek a. Kan chhung kawtlak chhiat na chan chu nang le tui emaw ina kanu le ka pa te in vo wang ani kha tiin an aw record te kha an play khum ta hmia a midang ve te chuan a rap thlak an lo ti hle bawk. Kanu le pa te vawa poisa in thu sak nuwa an rilru halu tuk an in ti hlum ta a kan ro zong po nei tumin tha tumin min zui zela ma se min hmu man lo hlo ani kha nangmah ni wang ani a ti le ta ka chuan Mr. Lin a chuan security guard te chu a ko ta chu la. An ni la chu man be in an lo awm vek tawh si Mr. Lin a khan Nancy chu a thlavang ho tur chuan a lo be sei ru hle a ma se a thlavang a lo ho sak duh si lo. Khati laia an thural pui pakhat chu lo hruai lutin ani pawh chuan pakhat zawk chu a sawi duh tlat lova. Keimah hi min ring hlel deuh tih na em ni tiin zianga chuan a u chu a lo nuih vur a. Min dawp luih ṭhal kha tum duh tawh su u rawl thar vek kan la ni a khati lai khan in hnam hnuaina kan nei lo hrim. Lin a chuan a lo tih lai chuan police ho chu an lo lut zui ta a. Nancy chuan Lin chhung kwa ni na an thawh dun na pawh chu a ti tawp zui hmiah bawk. Chu chengi chu racer sui kha lo ni reng ani tih mengin a hriat chuan a thik zual hle. Chu chengi accident tir tura a bike lo khawih tu pawh kha mengi chu a lo ni reng a. Engkim a chian ta kha chuan a chhiawr lai te pawh chu a naupang lai a mi sualin an tuma a thlau bo tak mengin a nei tak ani awangin a lak sak zui ta hmaka. Mi thil kan ruk sak chuan kan ta ani ngai chuang lo ka tih kha a ti ngat bawk. Ma se a rukin zianga kha a lo pawh tru daih tawh chu ni in an hriat chhuah ve le chuan an zui ngala airport lam a lo thlen hma in an va pha man. Chu chengi chuan anu le pa te thlan chu vatlo in a ngai thin zia tia va hrila mi sualin an man chhuah te chu din tar tirin pangpar a dah hnuah chuan thi in ngai dam dil tur te chuan a ti. Ngai dam te chu lo dil na sa hle ma se anu le pa te nun na chuan a tuar pha tawh miao awangin chu chengi chuan a ngai dam duh talawa. Nancy a erawh chuan a hmangaih thu te lo hril nawn le in a nupui dik tak ni tura a duh thu te a sawi bawk a. Bike chuan tlan chhuak tunin tlem chuan ka duh ve tho che lawm tiin chu chengi chuan a lo chhang let ve ta ngeya. Tlem chuan a ti deuh kher awangin Nancy chu a nui a za deuh. Chuan hlim takin a nawm dun thei ta ni.